Sam somli bakwana mitin reng te u hei hingai thla ula khovela omzong zong te u beng lo chiro u mi tele million mi hausa le mi re thei poin kaka hian fin na thu asoyanga ka thin lungai tua chu ria thiam na thu ani ang te khin thua ka beng ka chianga ka thuril soi chu ting changin ka hril fi ang ni thalowa te ka ke artui bula kholo na chuan mi hual vel poin inga nge ka hlawang mani sumringa mani hausakna na satak chuang tu de chuan tu man an unaw po an tlan thei top lowanga pathian hena tlanna an pek sak the hek lowang an nun tlan tur chuan thil na satak sen tur ani a kum khwa po atinatin lo mai tur ani adam reng fowa troina amulo na tur chuan mi fing te po an thia mi a le mi mol te po an boral ve a an sum midang te an lut chia thin te chu a resi a an ril rungai tu dan chu an in te chu kum khwa om turang le an om na te chu chuan zong thlenga om tur angin ani an ram te chu an ma ni hming vek an put tir thin nima sela mi hring hi choi moin an om reng lova saboral thin te ang mai hi an ni e chung anom dan chu an at na ani nima sela an hnuwa chuan mi ten an thu soi te chu tha an ti thin beram rualangin seol tan ruat an ni a thi na chuan veng tu ani ang khwa avari mi felten an chunga ro an relanga an taksa aralanga seol chu an chen na in tur ani kanun na ero chu pathianin seol kutata atlan chuakang ani chuan milom don si a mi ti hausaka alo oma achung ko ro puina chu alo na sat tul point hlau suang che a thi huna chuan engma a chom don lova a ro puina chuan azui thadon si lo adam line in ti eng thol ma sela a hlo tlina wangin mi in fakthin ma se a thla tu te chuan hena akalang engtika ma eng muto lo tur te hena chuan mi fring choi moya oma hriat thiam na nei si lo chu saboral thin te ang mai hian ni